Video masalama khan Mizo tena Sap Tawng kan Hman tam lo zia le amang thiam chun te poina an Hman arem chan lo zia thu toy te in kan ngai thla ho to a tunu na hian hemi chungchang hi kim chang deuh zokin ngai to a ho kan tum don ani masain Sap Tawng hi khovel a lar zia in ngai thla ho phot teng meng kan chanela soi chu om tak po ani renge Khovela trung omzong zong zinga amang tu za tamber Sap Tawng kan ti English hi kan pomemo pom loemo Khovel trung Sap Tawnga universal language ani ti hi chu tu phatrual anilo English za thuak amang tu tam Mandarin trung keinina Chinese trung kan ti thiami kan zinga hian tunge om China ram chunga amang tu an tam thlur ringot mai ani he English mang tu khovel mishing tluleding on sari zinga tluleding on 1.3 an ni a internet chunga tong man chan ve ai tam za som nga panga hi English ani hem mai tin heti hi ni a kan chenaram India po hian English hi alar khop mai a percentage ang zong chuan sang viau lo ma se USA ti lova English thiam tam na ber ram chu India he ani tlat India national language anei lova official language ro anei nual Hindi hi chu chiangsa ani a adata official language paimo ber mai chu English hi ani kan zilai bu zong zong hi class ni amatangin Mizo Tawng ti lo chu Sap Tawng veka ziak ani a naga nan zonga zona zong zong Sap Tawng vek ni in Sap Tawng veka kan chan atul bok interview kan han neya room pon lama Mizo Tawng in betur chiang sa zopa le zopa kha interview boda chuan English ngata in biak alo tul ta thin chuti khopa poi mole kan ei zan na konga din mun changsang Sap Tawng hi engwangin nge nang le ke hian zira kan thiam lo te lo lang ni tuna chuan Mizo minol puitena Sap Tawng man chungchanga kan riluput mangle Sap Tawng kan din mun hi enge ni chi reng ti lo ngai thla ho teang pakhatna chuan India rama hian Mizo tatluka mani nambil Tawng mangna sale English mang tlem state hi an omange machu Sap Tawng man nge atulna English medium school then khata ti lo hi chuan English man na awang phar mai zina sang zok college le university ya meu po Mizo le Mizo in kara chuan Mizo Tawng chau man ani heti khopa kan man tlem awang hian lekhazir sang takni chunga Sap Tawng hlei thei kat lo aom thei khop mai chuni hi mo an soyom zia hre thiam reng chung sia du ang thala Sap Tawng thil soi chuak thelo harsan tok kan kat nuk ane he hi engwange a chan na chu kan soi zo tak chi ataka kan man tlem wang ani heting hi kan din mon ani awang hian kan zoram kholai a hian Sap Tawng zin tur omri lo ani ti kan pom thiam atula chu wang chuan in lumatang khan I thei ang angin lo zir zel ri te le ti tak tak tu tan chuan ti thelo tak tak hi om lo wania apani na ka soi du chu Mizo mi then khatena Mizo Sap Tawng mang tu telaka kan reluput mang chungchang hi ani screen na tilan mek hi YouTube loma ka hmuh fu te ani a kan tu soi lai mek nen hen in remin manatan atha khati ema ka screenshot ani Mizo milar an komna video Sap Tawnga a comment chu pakhat hian alo khak khlak ani hi adang le thungi chu an kom berin Sap Tawng amang zeu zeu kha athanin an lo hel deu ani e ke ngei po hian man kum deu khan tum khat chu hetiang deu hi kalo tong to a kazilai no pong pakhat chakma Mizo Tawng thiam lo nena kholai kan kal kha Sap Tawng in kanin be a amel kha alo Mizo ve deu boka Mizo ve ve emo min ti ni ngei tur ani kong kam sir tang hian tong kam moi lawang reng tak hian minron tong khuma asoi ber kha chu hre chhuak zo to lo ma ela Sap Tawng kan manawanga in khak na chu ni ngei ti ro kala hre thei kan rama hi chuan atulna po Sap Tawng mon ain thlaronom lek lek mai do ne kan zinga then khati chuan Mizo ni si Sap Tawng mang chu Mizo nula avai pasal nei nen tumuna kan ngai lek lek mai do ne thudang lai chuan khovela Mizo Tawng din mun le Mizo Tawng hi humal angai thua toite in peng lok te ang kumtam vak lo liam ta khan iweno peng pakhat zir chen na chuan Mizo Tawng hi tawng ral thei din mun a vulnerable category a da ti kan rianga
Atong mang tu hi khovel pumpuya hian mi mak ta doi ni po kan tling khem don em ni ni e hei lo chu tong dang kan nei chuang lova nang lai ke hian kan tong nei chun hi ro takin i mang war deuh dewang kan thu ngai khan in le tai la Mizo trong humal angai zia kan ngai tha zo chia kan video siam chan ber la chu sap trong kan mang war lo lu tuk shat lo mo ti ani le box si tu soi awa in ko kal thei don cm eng tin nge kan khai khom ta kang ni eng po chuni se thulai la theyang berin thlipna siam kan tum ange Mizo kan ni angin kan trong nei chun lu sei trong hi aral emo pol dal lu tu kemo kan phal tur ani lova kan mang nung reng tur ani chu nang le ke mo phurna ani chutih live ve ke ro chuan sap trong hi i thiam tel te ang u khai khovel ramzawa hian Mizo chunga biak theilo hi an tam chu tu san kan na zon na hian a poimo em mai Mizo te kan tana ngai IAS kan kang chat mai don ti te in kan mang an thu kan au cho pui loi ta em ni kha IAS ni tu chuan sap trong thiam angai ve viau sin sei mak zan hi som nga pu sap trong a zia tu te sap trong thiam lo tan chuan angai na reng don lo Assam le Mizoram ram rega in ti boy wang laia NDTV channel in kan Mizoram minister pakhat an kom te khan kan IO2 minister kha adu ang asoi lei thelo awang te khan kan du khop lo viawa kan phun loi ani lom ni kha hote Mizo trong thiam chung si hian sap trong hi izir thiam tel te ang u khai atel lava kan om thei tak lo trong pakhat ani ve ta